Vawiin kan video ah chuan hei ka sam hi hmuh ang hian a sei em em a, ka tan dawn a ni. Tin ka tan zuah hianin ka enkawl dan ka rawn dah tel bawk dawn a. Tun kumah hi chuanin eh natural thei ang ber anga enkawl ka duh a. Chuvang chuanin May thla atang kha chuanin Hemi ka sam tan zawh a ka video rawn dah tur ang hian ka la ti deuh char char thin a ni. Hei tunah chuan ka sam sei plain tawp hi kan lo ti danglam ang. A har dawn lo em em a, sakawr bak cheh leh sam khuih chiah ka hmang ang a, tihian ka sam hi ka khuih chhuak vek ang a, chumi hnuah chuanin hmun hnih ah ka tawn dawn a ni. Ka beng chung leh beng hnuai, beng hnuai zawng hi ka sam tan tawi dan tur. Chen hriat nan ka tan hmasa dawn a ni. A bulah khian tuna ka khuih lai mek hi ka tawn hmasa ang a, lastic in ka la chho ang a, a hmawrah ka tawn leng a, chuan a tawi dan tura ka duh ang chenah khan ka tan rual phei hmak ang a, chuan a rual lutuk tur kha a tih zum nan sakawr bak che in a chho zawngin ka chep leh dawn a ni tlem te te. Chutiang zel chuan ka beng chin a mi zawng khi Ka la chho leng a, ka hma lamah tuna ka tih ang hian ka cut leh vek ang a, chuan ka chep leh ang a, ih a hmawr kha zum tur ang khan chuan chumi hnuah chuan ka mithmul zawn chinah khian ka sam khi ka la pheng a, ka tawn leng a, ngai ang bawkin ka ti leng a, chumi hnuah ka chal zawn chen angah khianin ka la leng a, chal hmasam tur ang kha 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 kan duh ang chen kha kan tan leh ang a, hmai bial hi chuan kan khabet chinah hian kan inhmeh tlangpui mahse A ai sei in kei chuan ka tan leng a, ka sam hi entir nan lo tan chhe palh pawh ni ila tan that leh theih tur ang khan. Tin, tuna ka sam tan tur ang hi sam ngil chuan ih a chi vak lo mai thei a, sam kawi hei uih awm vak lo, sam ang vel ang te tan hi chuan ih a risk ve pawp pawp ngam a chhan chu tan sual tak tak kha a lang vak lo a kawi a, amaherawhchu chu sam ngil leh sam tha tan chuanin Ti ve lo ula, parlour te pan zawk ula tha ka tihpui cheu. Chu chu a ni deuh mai a, step chu. Tihian keimahin ka tan mawp mawp mai a, kil khatah camera hi ka kam a, a chang leh video a voice a ngai ngaiin ka rawn dah a, a chang leh tihian ka rawn voice over a, a thlir dan min lo thiam sak mai dawn nia, lo ring vak lo te a nih pawhin min lo hrethiam mai dawn nia. Chuan hei hi tihian lo awm hrih se next ah hei kha. Mahse a tlem dawn in ka hria ka tan chu mahse sei tawh lutuk maw hei kan lo hmu lian vak si lo a nalh lo tlat a chuvang chuan thil kan tih ang tho kha kan ṭawm leng a. Chuan kan ti leh ang. Chuan kan phelh tawh ang ni. Kan ti leh dawn a ni. Ka leh tawp mai ang. Wow! Ui awm tawh tu. Tawi tawh dawn lutuk. Nge sam tan chai chai maw? Nge pawi a. Nge pawi a. Hei kat lawk kha lo keng lawh. I sam a fuh palh ang che. Sek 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 kha ka ti leh lawk ang. Sir tih mai loh nan. Volume ve tawh deuh. What the hell? What the hell ti zo leh a. Tuanin. Tuanin pheh i leng a. Tlai vel ah kan ti leh aw. Tawpna tur leh sawh lutuk ti hian cheng zahnih Samtan man pang leh ngawt chuan lo kal ang Farmer ang lo ah chuan in tum ka hria. Nu ho hi chu an chhuah chuan chhuah mai la pawi tawh vak lo maw. Cut leh ang. Lai velah hian cut leh ang. Wow! Kha tui kha lo khai lo la pawi teh. Kan ti leh ang. Chuan ka sam hi tarang ka then thin avangin an lo then lawk sang a, sam hi bal a maw? Ka sam hi ni hnih ka su tawh lo a, a bal a, a bal chungin ka tan tih kha ka rawn sawi leh lawk duh a. Chuanin hemi zawh hianin ka sam enkawl dan rawn dah tel ka tum a. Hei ai chiang zawk hian ka enkawl dan ka tih vel hnuah hian ka sufai anga ka sam tan thar hi ka rawn dah lang leh dawn nia. Tihian kan tan zo a, hei zawng hi kan paih a nia, hei hi kan sam tan chu lo ni ta ni. Suk fai zawh hnuah a tawpah hian before and after kha ka rawn dah anga tun ai khian a lang chiang zawk ang. A nih tur ang a la ni chiah lo tunah khi chuan. Hi ka sam ka hair mask siam a nia henna bawm khatah khan balhla hmin pahnih artui pum khat leh limbu a te hi ka sawr bawk a chuan coffee powder ang hi fian table spoon hnih ka tel a chuan thingpui fe ka chhuang so a chu chuan ka chawk a tihian darkar khat ka up a darkar khat ai reng a ni hei vawiin chu ka buai dawn ni lengin ka up a chuan tunah hian ka hnawih a sam ka tan zawh khan ka hnawih ta a ni. Hena khan darkar hnih ka che a, chumi hnuah chuan ka sawfai a. Tui ringawtin a ro dawnah khanin coconut oil hian ka hnawih a, chuan hei hi zanah zankhuain ka mutpui anga naktuk zingah ka sawfai leh dawn a ni. Shampoo hi chi hrang hrang ka hmang thin a, tunlai tak chu Dove hair fall rescue shampoo hi ka hmang a. Chuan conditioner ah chuan L'Oreal detangle conditioner ang hi kan sam tan tha ber a, chuan ka suk a ro deuh hnuah khan Livon hi hair serum hi vawi hnih pump vel kha ka hnawih leh thin a, hei hi ka sam ka enkawl dan tlangpui chu a ni. Tunah chuan hei kan sam tan kha heng hi a lo lan dan chu a ni ta, a lo ro a, a ro hnuah chuan tihian a lo awm a ni. A tha ve tho in ka hria, tan nawn ngai vak pawh a ni lo khu a, mah hi ka sam hi tan sual lang lo, amah kawisa engtin mah pawh ka set lo tikhuan a rawn ro a, mah in tikhuan awm tawp mai a ni. Hetia thla khata vawi khat te ka tih bak hi chu Nitin inbual thin mai la, sam erawh hi chu ni khat danah emaw ni hnih danah te ka su thin a, ka suk hma hian ka oil ngei ngei thin bawk a ni. Video tawp thleng min thlir sak avang kan lawm e.